Keiman ka tawn hriat ve nia. Mahse tak tak phena ngaihnawm zawk nan tiin tlem ka ziah belh a, khaw hming leh mimal hming erawh ka thup ve thung dawn a ni. Kum 2004 July thla lo her chhuah chuan ni danga kan tih thin ang bawkin khua atanga kem kua vela hla kan ramah hlo thloin ka nu leh ka u nen chuan kan feh leh a. Zing kal kan nih vangin tuk thuan ei lovin kan bung nghal a. Thahnem ngai taka zing dar sawm vel thleng hlo kan thlawh hnu chuan thlamah tuk thuan kan ei a. Kan ei fel hnua kan chawlh hahdam a, puar zualpui a reh hnu dar 11 belah kan bung leh ta a. He kan huan lo atana kan neih tak hi motor kawngpui atangin a hla vak lo va, motor vei vak thawm vel pawh hriat phak vek a ni. Chutia hlo thlo a kan bun ngar ngar lai chuan kan lo atanga chhak lam kawngpui ni ngei a rin theih ah chuan thil ri rum rum thawm kan hre ta thut mai a. Chu thil ri rum rum thawm kan hriat chu thum dup a a reh leh ta daih a. Chutah kan hlo thlo lai pawh chu kan tawp chawt a, hawi ka ho chungin ka nute nen chuan kan in en ang he haw a. Ka u chuan, Ehe, motor accident a ni ngei mai le, engtin nge kan tih ang? a rawn ti chhuak phawng a. Kan han ngai chang vang vang a, thawm dang kan hriat zawm tak loh avang chuan kan hnathawh lai chu kalsanin hmanhmawh takin ka u nen chuan thawm lo chhuahna kawngpui lamah chuan bak lengin kan tlan chho nghal a. Hah thaw hlawp hlawp chung chuan kawngpui pawh chu kan thleng ta thuai a. Motor accident a awm ngei nia kan hriat avangin kawngpui chu kan han fang thui deuh va. Chutah kan huan peng atanga khaw hlat lam kawi bul chiahah chuan kawng sir hnim lo pe sun chu kan hmu ta. Chulai hmun kan va bel chiang chu hnang hmanga siam bawm leh ar note lo thi phung mai chu kan hmu ta a ni. Helai hmun tak hi kham pang deuh niin lo atan pawh a neih tlak lo a kan ngaih a ni. Tin he khamah hian hmun phiah hung khat deuh hlekin a awm fur bawk. Chu kham kan han hawi thla chu kham hnuai kawra thil var vu mai awm chu kan hmu ta. Motor accident a awm ngei tih hai rual a ni ta lo. Chu thil var vu mai chu motor sumo service ngei a ni tih kan hre bawk. Chutah ka u nen chuan tanpui ngaiin awm kan rin avangin khamah chuan a theih ang anga chhuk thlak kan tum ta a. Harsa deuh mahse vawn turin dap chawpin kan kal thei mai a, kei chu ka chhuk hmasa a, ka u pawh chu ka hnungah rawn kal ve bawk a. Chu kham pang kan chhuk atanga hla lo te hmun phiah buk sirah chuan mihring ban a zak bula bung tih hriat tak chu ka hmu ta. Ka hnung chiah ka u lo chhuk chu nghakin ka thil hmuh chu ka en tir a, chu ban bunga hmuh chuan a ner sawk mai. A ngai ang ang a dah chuan kan thlang lamah kan chhuk leh ta a. Thui vak lo ka chhuk leh hnu chuan thingkung lian tha deuh leimin avanga a zung inphawi kak sur mai chu ka hmu a. Chu thing tlukar ka hmuh ruala ka thil hmuh tel chuan min bar a khaih chiang ngei mai. Chu thing zung velah chuan mihring nunna nei tawh lo tih hriat tak mai pathum chun lo awm a. Pakhat phei chu lu awm tel hauh lo. Mi pakhat kum upa lam deuh tih hriat tak chu a chalah thuk takin a kaw duk a, thi kharin a hmel chu bo thak khawpin a lo bawh nuai mai bawk. Chu thingzung kaka ka hmuh pathum zinga pakhat leh chu hmeichhia niin ringruh tliak tih hriat em em hian a lu chu bu ngui a, a rapthlak tak zet a ni. Thisen rim te chu thang nghur mai a, thawk ti har khawpin a rim a na thei hial mai. Chutah ka thei ang ang chuan mi pathum ka hmuh te chu rem taka dah tumin ka pawm ta a, a hmun a rem loin chet a har si. Harsa tak chungin an pathum chuan hmun rem deuha ka hriatah chuan ka mut ta hlawm a. Chutia ruang pathum ngawt mai ka dah rem hnu chuan ka u pawh chu lo thleng thla a. Chutah le, ka u ruang kan kawh hmuh zet chu thisu ka lo nei teh reng nge ni, a lu hai chu tlu dawn ta mai. Ka awm dan hi dik miah lo, ka lu hai min lo pui teh, a ti a, lu chu dawm a. Kei chuan ka u chu rang takin a zakah ka la a, leiah chuan ka thut tir ta a. Thisuk nei tan a lu hai reh nan meizial zuk a tha tih mi sawi ka lo hriat tawh vangin ka meizial ah chu tankai sakin ka zuk tir a. Chutah ka meizial pek chu thu chunga zuk vang vang chuan a lu hai luak chhuak pawh chu reh ta a ni. Heta tang hian thisuk nei tan meizial zuk a than tih thin chu dawt a nih loh zia chiang takin tun thleng hian ka hriat phah ta. Ka u lu hai a reh fel ta maw tihah chuan thlang lam pan chuan kan chhuk leh ta a. Kan thlang lawk hmun phiah hung lo awmah chuan mi pakhat la upa vak lo, ka rualpui tur awm vel a lang hi bawkkhup zawnga awmin ka hmu leh ta. Ka kai thal nghal a, leia ka mut rem te te hnu chuan kan bel chiang a. A awm ru lo chim chu niin a awm chu lo per bui mai. Chu motor accident a tel zat kan la hriat chian lo vangin kawr thlenga kal thlak leh tum chuan ka chhuk san leh ta a. Rei ngial ka chhuk leh hnu chuan motor awmna kawr chu ka thleng thla ta. Kawr ka thlen thlak chuan kawr kiang vel te chu bawihsawm ngaiin awm em tih ka fiah thuak thuak a. Chutah motor chu zangthal zawng a awmin ka hmu ta. A ke lam chuan chung lam a hawi vu mai. Motor chhung chu kan en a, motor chhungah chuan mi pathum ngawt mai thisen nena inpawlh sawp zuih mai chu ka hmu ta. Ka rin ai daihin motor ah chuan chuang an lo tam. A theih ang angin motor chhungah vak lutin nungdam an la awm mial em tih ka chian zet a. Chutah mi pakhat driver seat a lo awm chuan thei leh thei lo hian min rawn melh tawk tawk a. A awmna chep lutuk lo avangin lak chhuah ka tum hmasa ta a, kei chuan, Hei, tanpui tur che uin ka lo kal a, thlamuang deuhin awm rawh. Ka chhan chhuak dawn che lawm, engtin mai awm lovang, lo thla phang miah suh aw, ka ti mawlh mawlh a. Chutah min chhan tumin a ka ang zuau a, ri chhuak si lovin a ka chu thisen a phuan burh burh ta mai. Kei chuan, Hahdam rawh ka la chhuak phawt dawn che nia, ka ti a. Ka thei ang ang chuan motor atangin ka hnuk chhuak a, ka mut hahdam tir ta a. Chutah motor hnung lama awmte chu lak chhuah tumin ka bei leh a, motor kawngkhar chu sawi nuai avangin ka lut thei lawk lo lehnghal. Chutia motor hnung lama luh tuma ka beih mek lai chuan ka u pawh chu lo thleng thla ta a. Ka u nen chuan motor hnung lama luh chu kan tum ngial a. Motor lah a insawh chhiat nasat avang chuan awlsam taka luh chu har khawp mai. Chutia sumo hnung lama luh tuma kan beih lai chuan kan thlang deuh kawr kam bul hnim atang chuan hmeichhe chau tak thawk harsa tih hmel zeta thaw ri hrawk hrawk ri chu ka hria a. Motor hnung lama lut tura ka u nen kan buai mek lai chu kalsanin ka thawm hriatna lam chu ka pan a. Motor awmna lui kawr sirah chuan nula phai ruang kara awm reng chu ka zuk hmu ta. Chu nula chu taksa ah hliam engmah hmuh ka nei lo. Mahse thawk harsa tih hmel zetin a awm sep dawr dawrin a lo thaw hram hram a. Chu nula chu tleirawl kum 20 vel awrh tur niin ka hria. Tanpui tumin ka pawm ta vat a. Chutia ka mal chunga ka pawm hnu chuan zawi te hian a rawn tawng chhuak ta a. Khawnge kan awmna hi Zawi te hian a rawn ti a, kei chuan, Tunei awmna chu kan khaw thlen hma deuh a ni a, tanpui tur chein ka rawn kal a ni, tiin ka chhang a. Chutah engmah sawi zawm lovin a mit a chhing a, kei chuan biak chhunzawm thei a nih lo vangin ka pawm nawlh a, kawra motor let vu mai bulah chuan ka mut ta a. Chutia chu hmeichhia ka mut rem tir hnu chuan ka chhak lam atangin midang thawm ka hre ta a, an tawng ri lawng lawng pawh ka hre thei. Tanpui turin midang an lo thleng ve ta nih ka ring a, ka buaipui mek nula chuan zawi te hian, Thianpa, kei chu ka thi dawn tih ka hria, ka van hreh tak em? Hmabak tam tak paltlang tur ka la nei sin, a ti a, kei chuan, La tawng rih suh, engtin mai awm lovang, kan la chhuak che ngaidam leh mai dawn alawm, lungngai reng reng suh aw, ka ti a. Chutah harsa tih hmel taka thaw hrawk hrawk chung chuan, Ka pasal tur mawlh kha, thla leh maia innei tur kan ni sin, a ti leh a, kei chuan, Kan la chhuak che ngaidam leh dawn alawm, hei hliamna em em pawh i neih loh hi, thla phang reng reng suh i tha leh thuai mai ang, ka ti a. Chutih lai tak chuan ka u chuan min lo ko a, Hei motor kawngkhar hnung lam chu ka hawng thei tawh a, mahni mai chuan a chhunga awm te ka la chhuak thei lo nia, a rawn ti a. Chutia ka u inpui tura min tih tak avang chuan ka nula pawm mek pawh chu a rem thei ang berin leiah ka mut ta a, ka u pui tur chuan motor lam chu ka pan phei a. Motor kawngkharah chuan ka u chu lut a, motor chhunga ni khaw hrelo a awm mek pahnihte chu harsa tak chung chuan kan la chhuak thei hram a. Chutia motor chhunga awmte kan lak chhuah hnu chuan midang pawn lo thleng ve ta a. Midangin min rawn fin tak avang chuan a tul ang ang te buaipuiin hliamna deuh te chu a zawnna tur an rawn ken sa te hmangin kawng rem lam motor tlakna lam loah chuan kan thiar chhuak tan ta a. A la dam awm chhun chhun te chu kan la chhuak hmasa zet a, kan lak chhuah kim hnu chuan motor remchang hmasa piangah zuitu tur insiamin Aizawl lamah kan tlanpui ta hlawm a ni. Ruang leh hliam tuar te kan lak chhuah zawh hnu chuan hliam tuar te chu hmunpui lam panpui turin kan buatsaih zung zung a. A thi te erawh chu tute nge tih kan hriat chian lo vangin changel hnah kan sa ah chuan kan mut tlar dul mai a ni. A buaipuitu han nih takah chuan mitthi kan zawn chhuahna lamah kan khawih nasat em avangin kan thawmhnaw te chu thisenin a bual zeih zuih hlawm a. Hliam tuar te kalpui turin kan veng lam uaime hruaitu thenkhat te chuan a hrang theuhin motor ah chuan an zui hlawm a. Liam tuarte hmunpui lama kalpui an nih hnu chuan keini chu ruang awmpuiin kan la cham bang hlawm a, an lainat awmin mitthi te chu hmun hrehawm duh ngei mai. He motor accident ah hian mak tak maiin driver chu hliamna tak nei lem lovin a him lel a. A hnua kan hriat leh dan chuan motor chu kawng thlanga tlan liam chi atanga thui lo te ah driver chu lo sawh chhuak daih a ni awm e. Mahse khawngaihthlak tak hi ni ringawt. Accident avanga thi ta te chu ṭah ṭah ringawt mai a, a ṭah hla te lah chu ngaihthlak nuam tak a ni mawlh lo. In thih ai thi zawk ila ṭha tur tih te, tinge ka lo thih ve law law loh tih te leh min ti hlum ve law law mai rawh u tih te chu ni. A hrehawm ti lutuk hmel te kha ka mitthla ah hian a la cham reng. Accident a thi ta te hi an vaiin mi pasarin ni a, liam tuar te hi driver tiamin mi panga ni thung. An vaiin mi 12 lai mai an chuang a nih chu. Mitthi leia kan mut tlar tir ho ah chuan ka hmeichhe bawi sawmnu pawh kha a lo tel ve a. A hmel ka en chuan a dang bei a. Ama sawi dan a tawngkam ngei a ka hriat chu thla leh mai a pasal nei tura insawi kha a ni a, ka lainat khawp mai. A pasal tur chuan engtin tak tuar ang maw? Ka chana ka indah chhin phei chuan ka lainat zual hle mai a, ka mittui a tla hial a ni. Amah te chu hmel tha tak a ni a, Mizo zingah chuan hmel vantlang tak chu ni ngei ang. Chu tak te chuan a uiawmna a ti zual a, keini zingah pawh chu nula bik chu kan ui thu kan sawi sap sap hlawm mai. Mahse, a thih hma thil min hrilh te erawh tuma hnenah ka sawi chhuak lo. Tlai lamah chuan mitthi zinga tlangval pakhat chu a chhungten lo thlenga an tap nasa ngang mai. Amah chu tleirawl chhuak hlim hlawt a ni bawk a, an ṭah hla te chu ngaihthlak a hrehawmin thinlung a fan raih mai a, han ṭah pui tak hin chak awm rum rum hial a ni. He tlangval hi Mamita sipai intlar tura kal tum a ni. Chutia chhungten lo thlen takah chuan chu tlangval ruang chu an khaw lamah motor in an phur ta nghal a ni. Kan sawi hmaih hauh loh tur chu, chu motor chu engvanga kawng kual ulh tak ni si lo leh motor dang to vang ni lem lova tlan liam ta mai nge ni tih lai hi ni awm e. A driver kha hliamna lo ber te zinga tel mauh mai avang khan a biak tlak vek a. A tlan liam mai na chhan chu a motor khalh laia mutthluk vang a ni tiin min hrilh. A sawi zel dan phei chuan mut a kham loh em avang leh engvang ber kher nge hemi ni hian a phur loh thu te, kal lo a driver dang ruai mai tura motor neitu te pawh ngen thu te chu min hrilh a. Mahse tawngkam mai chu rin zo harna chen te pawh awm ve tho bawk. Motor neitu ten lo thlen hnu chuan chu accident thlenna chhan te chu driver ai chuan anmahni lo tihsual a nih thun sawi ta mai a, chu tak chu kan tan hriatthiam har deuh mahse ti hian an sawi fiah ta a ni. He sumo hi daruk a chhuak tur a ni a, hemi zing hian kan driver chuan zan lama nawmsam lo avanga mutmu tuah meuh loh thu te min hrilh a. Motor khalh a phur ngang loh thu leh khawngaiha driver dang hemi ni na nana hi chu chhawr mai tur hian min ngen ve nasa a. Mahse mah hi kan rin rawl ber a ni vangin a thil min ngen pawh ngai pawimawh lovin kan khalh tir lui a, hetiang hi kan thleng ta a ni. Kan driver hi thiam chantir kan tumna ni lovin keimahni zawk hian kal hram turin kan nawr lui kha a ni a, driver thiam loh ni lovin kan thiam loh zawk liau liau a ni, an ti ta a. Chutia thil awmzia kan hriat takah chuan driver chu kan khawngaih letling zawk hle mai a, a thil ti vanga inthiam lo lutuk tap hawm hawm te kha ka mitthla a, ka lainat khawp mai. Hun leh ni te liam a, keini pawh huan lamah chuan kuva leh oil palm te phunin kan kal cham chi reng a. He motor accident atanga rei vak lo atang chuan motor vei vak dang te leh helai bul mai kuaria lung la ho vai awm te chuan thawm leh engemaw sawi neuh neuh an nei ta fo mai. Mahse keini hnaih ber tute chuan engmah thil danglam em em thawm emaw hriat kan nei ve lem lo thung. Motor accident atanga kum hnih vela vei hnu chuan kan inbula mi ka thianpa Buanga, Sairang khua, Health Department a rawn thawk quarter luah chuan nikhat chu chakai chhitpuiah min rawn sawm a. Kei chuan han chhitna mai tur ka hriat loh thuin ka lo chhang a. A chhan pawh kan kal ve phakna lui ho hi chu aiawt an chiah deuh vek zel avangin a lui khawi lai pawh hi dah em em vek a, bakah aiawt chiahna lui han chhit hi chu thil nuam a ni lem lo. Mahse Buanga chuan. In huan kawr kha chhit mai ila tuma'n an la chhit lovang a ti tlat mai a, kei chuan tumah phei zawngin an la chhit lovang a, a zaw harin leng kir deuh vek a ni sin, i hre chiang lo a nih kha, tiin ka han chhang a, ani chuan, Pawilo, insiam rawh kal ang, leng kir a tam leh chak ai lian ting mai alawm, a la ti leh zel a. Kan huan kawr hian dial dawk lui a fin a, A lui hi thui tak tia han sawi tur a ni lo a, mahse Zohar sain mipa tak tan lo chuan zuam ngawt chi ni lo. Lengkir hel ngaihna awm thlawt lo pawh hmun hnih laiah a awm a ni. Kan huan bul a ni vang hian ka hre chiang em em a, Buanga hnenah chuan, I tih tlat chuan ka lila ni mai lo awm, kan insiam ang. A thu hrimin motor accident hnu khan tuman an la chhit lo va, chakai pawh chun lo tam phian mai thei a ni. I hlau lo maw? Fiamthu chuan ka ti a, Buanga chuan, Hlau teh nang! Hospital a thawk thang tih takah hetiang mitthi tih vel hian min rap ve lo, ho e mai, a ti mai a. Ka insiam zawh chuan meichher tur khawn var tui leh buara ip a phita tur te kan siam sawk sawk a, a scooter select tu a leina la rei vak loah tlai dar thum velah chuan kan inphur chhuak dun ta a ni. Kan huan peng kan thlen chuan kan chuanna scooter te chu kan han dah tha te te a, a kawng bul em avang chuan kan dah fimkhur hle a. Kan dah fel hnu chuan sumo accident na tak hmun rem lo zetah chuan invuan tang thla zel chungin lui pawh tur chuan kan chhuk tan ta a. Kan chhuk pah chuan accident kan buaipui lai kan chet velna ni vangin mitthla ah ka thil lo tawn tawh te chu lo lang uar uar a. Hliam tuar te leh mitthi kan buaipui dan vel te chu Buanga chu ka hrilh thla mial mial a, ani pawn ngaihnawm a ti khawp mai. Engkim kha a hun lai ang maiin ka la hre chiang a ni. Mitthi leh hliam tuar ka lak chhuah thenkhat te phei chu an hmel chiang takin ka la mitthla thei hial a ni. Harsa tak chung chuan kawr chu kan pawh thla ta hram a, nuimawng lam panin kan chhuk nghal a. A kal harsa lo chin kan pelh hnu chuan lengkir sang tak tak te chu kan thleng thla ta. Lengkir tam zawk te chu hel thei an ni hlawm a, kan hmui ken te chu rem remah chuan kan chiah thla pah zel bawk a. A tawpah chuan ka huphurh ruk em em lengkir hel ngaihna awm map lo chu kan pawh thla ta hlawl mai. Buanga chuan hel dan tur a awm ngei ang tiin lengkir ko bul vel te chu en fiah thuak thuak a, kei lah chuan A helna zawng zawng duh suh, i hmu zo chuang lo vang, kan tlai mai mai. Chu ai chuan ram hrui rinawm deuh tur kha zawng zawk rawh, ka lo ti thung a. Buanga chuan rei ngial a helna zawn hnu chuan beidawn hmel tak chuan ka bula rawn thu a, A van mak em em, a rawn ti tawl mai a. Kei chuan nui deuh sang chung chuan, Zawng buai duh suh, a helna i hmu chuang lo vang ka ti ka ti che lawm. Ram hrui uai thlakna tur chu kan zawng mai ange, tih leh thawh ka rual a. Lui hnar lamah chuan thui fe ka han zawng a, a tawpah chuan ka han hmu ta a. Hrui hrawl zet ka hmuh chu ka chem chuan ka chhat sawk sawk a, ka chhuk thla leh ta a. Lengkir bul buanga awmna ka thlen thlak leh chuan lengkir ko a thingkak ding ban puam tiat vel tur chu ka hrui lak chuan nghet takin ka vet a, hrui hmawr lehlam chu lengkirah chuan ka thlak thla thung a. Tichuan lengkirah chuan ka hrui thlak thlak hmang chuan ka nuai thla tan ta. Lengkir chu sang bawk a, ka hrui uaina han chat palh se zawng, dam khaw chu a har ngawt ta ve ang. Ka uai thlak zawh hnu chuan Buanga chu rawn uai thla ve ta thung a. Buanga'n ka bula rawn thlen hnu chuan kan kal leh ta a. Thui fe kan kal leh hnu chuan lengkir pali vel zet chu harsa zetin kan hel leh a. Chutah chu luina fin dial dawk lui chu kan hnaih ta hle tih hriat takin a lui pawh dam thla tan ta bawk. Muang chang chuan kan hmui ken te chu chiah thla zelin a tawpah chuan dial dawk lui nuam zet chu kan pawh thla ta. Khua pawh tlai lam ta viau mai. Lui kama nu lo awmah chuan thlam nuam tak mai a lo awm a, chutah chuan kan chawl a. Chu thlamah chuan nu lenkawltu Bru nupa te chun lo awm a, chaw ei an lo tum mek a lo ni a. An ruala chaw ei ve tura min sawm tlat avang chuan kan chawfun te leh kan chawhmeh ken ang ang te chu kan phawrh ve a, zanriah chu kan kil tlang ta a. Kan chawhmeh chu tui bawk si, thak bawk si, si hluam hluam chungin puar takin kan ei ta a. Zanriah kan ei fel hnu chuan khua pawh thim ruai ni tawh mai. Mite zuin kan han chawl vang vang a. Chu zan ber kher chu a vawh dan a dang zar mai a, ka tiril a khur deuh der der mai bawk. Khua thim chian hnu chuan kan meichher tur raw ṭhing chhah tel tawl tak mai chu khawnvar tuite thunin kan buatsaih zung zung a, kan inpeih fel hnu chuan chakai chhit ṭan turin thlam aṭang chuan kan chhuak ta a ni. Kei chu hmasa ah kalin uluk takin kan hmui chiah te chu chakaiin an bawm em tih en chungin ka chhit chho a. Mak tak maiin kan hmui chiah te chu chakaiin an bawm mang hauh lo mai. Mi kal ngai lohna ni vanga beiseina sang tak nena kal kan nih vei nen kan rin ang ngawt a ni ta hauh lo. Kan chhit chho atanga kawi ngana awm vel kan thlen pawh chuan pahnih khat vel bak kan la man lova a beidawn thlak ngei mai. Ka beidawng deuh chuan Buanga hnenah chuan Chawl phawt teh ang, nga ti em em nge mawni le, ti em em a chak ai van mai le aw, ka ti chuai raih a, Buanga chuan ka rin loh lam daihin, A la hma lawm, i beidawng hma nih kha, kan chan tawk tur chu kan man ve mai ang, a tih takah chuan kei chuan, A ni teh tak e a, kan la chhit tawi lu lai em bawk a, keini chhung hmi ei na nana chu kan man em em ang. Kan man tlem deuh ta nih pawhin kawng kan chhuah hunah kan tui chawina thin kawr hnar lamah kawngpui chhak lamah khan kan chhit leh mai dawn nia. Tah chuan aifiar a tam thin khawp mai. Ka tih hnu chuan kan kal tan leh ta a. Kan chawlh hnua kan chhit chhoh leh hnu chuan chakai pawh kan man ta zauh zauh a. Tlem deuh mahse kan man chhun te chu lian hlawm bawk a, a man hla duh khawp mai. Lengkir hmasa ber pawh chu kan pawh chho leh ta a, kan meichher ken ngai bawk nen harsa fe chuan kan hel ve zel a. Lengkir kan chhuah chiah chuan li tha deuha kan hmui chiah te chu chakai pali vel chuan an lo bawm ta hlawm a, a nuam duh ngei mai. Chakai pali bawr han hmuh tawh chinah hi chuan kut pali vel neih mai hi chak awm rum rum thin. Chulai luia chakai awm chhun te chu a te chhia hmuh tur a awm lova, an hrawl em em vek mai a ni. Chakai a tam tan ta deuh bawk nen hah hre mang lo lekin kan chhit chho zel a. A tawpah chuan lengkir hel ngaihna awm lo, hrui hmanga kan inuai thlakna hmun chu kan chuang chhuak ta hlawl mai. Kal lam ang ngawt kha nih tawh lo avang chuan ka huphurh rilru khawp mai. Kan chakai man sa nen, meichher ken tel ngai bawk nen, engtin nge kan uai chhoh tak ang? Tia ka ngaihtuah vang vang hnu chuan kan chakai man sa te chu buanga ka ah tir a, meichher keng chung chuan uai chhoh hmasak ka tum ta a ni. Ka pheikhawk bun chu nal deuh avangin ka hlip a, ka ak te te a. Meichher keng chung chuan ka uai chho tan ta. Harsa hle mahse ka chho ve hret hret zel a, thathlah ngai thei lo chi chu va ni chiang em. Lengkir awih lutuk maia meichher keng chunga hruia han inuai chhoh chu kut lehlam bakin hruia chelh theih si lo va, ka lawn chhuah hma chuan vawi hnih kar lakah ka chawl det a, hah thaw hlawp hlawp chung chuan ka lawn chhuak ta hram a. Chutah Buanga chu rawn uai chho ve ta. Lengkir a san tham em avang leh kan meichher chuan a en thui lo em avang chuan Buanga rawn lawn chho pawh chu ka meichher ken chuan a en pha mang lo va. Chuvang chuan ka hrui suihna thing chu kut lehlam a invuan tang chungin ka kut lehlam chuan meichher ka ken chu a hniam thei ang berah ka dah a. Chuti chung pawh chuan Buanga rawn lawn mek chu ka en pha chang chang awm vel chauh tur hi ni. Mahse ni chu kut pahnih hman theih miau avang chuan kei ngawt ai chuan a rawn inpawt kai chak a. Chutia rawn inpawt chho, lengkir zat ve vel a rawn thleng ta maw tihah chuan ring zet hian, I hnung lam kha en rawh! a rawn ti tuar mai. Kei chuan, Enge awm, ka en mai thei lo, meichher ka ken hi, ka ti a. Ani chuan hlau tih hriat ngawih ngawih hian, I hnunga kha, mi rap lutuk! tih leh hrui vawn lai chu thlah ta mai. Chutia buanga lengkira tlak rual chuan thil ri deuh thuai ri chuan a chhunzawm a. Thil ri deuh thuai ka hriat hnu chuan thawm dang a awm ta lo, a reh hian a reh tlawk tlawk mai a ni. Buanga chu ka ko tuar tuar a, min chhang mai lo, ka mang ang tak zet tawh. Engvang phiang sena hetiang hmun khirh khan lutuk maia kal kher kher nge kan nih chu le? Ka inchhir tan hle mai a, mahse nih tur ang chu kan ni zo tawh. Kei chuan mang ang tak chuan a ai ringin Buanga chu ka au leh a, lui dung chu khawk rum rum mai. Chutah zawi te hian Buanga chuan, Ka tha e, mahse ka che sawn thei hauh lo mai, a rawn ti ta a. Kei chuan, Buanga, lo thla phang miah suh, ka lo chhuk dawn e. Tikhan, chet sawn tum lo khan lo awm tawp la, ka lo chhuk phawt ang e. Tih pah chuan hmanhmawh takin meichher keng chung chuan ka uai thla pur pur a, ka hrui vawnna ka kut te chu thip duh ngei mai. Mahse chutiang kutna tih vel chu ngaimawh hman ka ni tawh lo. Chutia chak taka lengkir a ka uai thlak hnu chuan lengkir tawpna zawl chu ka thleng thla thuai a. Buanga chu zangthal zawng hian a lo mu a, a chal chu lo thi nuai mai. Kei chuan rang takin a lu chu ka dawm kang a, ṭhingṭhi chungin ka mal chungah chuan ka nghat a, ka ko mawlh mawlh a. A rawn meng diar diar a, kei chuan, Thianpa, engtin ngei awm? I englai ngei sawh nat ber le? Thlaphang suh aw, him takin in ka thlen ngei ngei ang che, ka ti a. Buanga chuan zawi te hian, Ka nak hi na deuh a, keima thawh ka tum hian a na tlat, bakah ka thawk a kalh deuh tlat mai, min han dawm la, kan thu chhuak dawn ang e, a ti a. Kei chuan zawi tein a hnung lam atanga dawm chung chuan ka thut tir ta a. Ka thut rem tir hnu chuan kei chuan, Hahdam rih rawh thianpa, i nakna pawh ziaawm leh mai ang, i nak lohna dang i nei em? ka tih chuan, Ka ngal hi ka sawh tel deuh a nih ka ring, a na hle mai, a ti a. Chutah kei chuan ka kawr hak thuah a chung zawka ka hak chu ka han phelh sawk sawk a, kan bula lunglian deuh lo awmah chuan a nghen turin ka phah a, lungrin chhan tur chuan ka thut rem tir leh zet a. A ngalna tih lai chu a kekawr hak hlim chhovin ka en sak a, a lo pawng lian hle mai a, a sawh duk deuh ruih mai bawk. Ka rilru te te chuan engtin tak inchhawm haw ang maw? ka ti a. Chutia hahdam thei ang bera ka awm tir hnu darkar chanve vel hnu chuan Buanga pawh chuan a na zia awm viau tawh thu min hrilh a. Ka sawi chhuak chiah lo nangin a thawk a kalh deuh avang chuan a nak ruh chu saw auh deuh a nih ka ring a. Chutia kan hahchawlh vang vang hnu chuan tawng a harsat tawh lem lo bawk a, eng thil chiah nge hmuh chu ka zawt chhuak ta phawng mai. Ti hian a sawi ta a. Khatia lengkir ka rawn lawn chhuah ve hma khan ka rawn hawi chho va, invawn tanna thing bulah khan pa pakhat kamis uk lam bal leh ṭet hnuang mai ha hi lo ding run mai a. A hmel te chu meichher engah khan a lang chiang hle a, mihring damlai hmel reng reng a hmelah khan a lang lo. I hnung atang khan a lo ban zuau zuau che a. Chutia rawn ban zuau zuau hnu che khan keimah chu min rawn melh ta run mai a. Ka hmuh tirh kha chuan hlau viau mai la, hlauh vanga chi ai lo turin ka rilru ka ti pau khauh lui ve tlat a. Mahse min rawn melh kur hnu chuan a rapawm thei ang ber chuan a rawn insiam chhe ta tak tak a. Khatah zet kha chuan ka inveng zo thei ta lo va, lo vangin ka tha te thum zo va, ka hrui vawn mek chu ka thlah lo thei ta lo a ni. Ka tlak hnu khan ka rawn hawi chho leh hram a, a sei bulah chuan ka hmu leh ta hauh lo. Ka tlak chhung khan a lo bo leh hman daih ni ngei tur a ni, a ti ta a. Buanga chuan a thil hmuh leh tlak chhan te sawi hnu chuan kei chuan, Hlau tawh suh, mitthi thlarau hmanga ramhuai sual inlar ve mai mai a nih chu. Minungte khawvel a ni a, min ti na tak tak thei dawn chuang lo. Kei chu ka hlau ve miah lo a nia. Rawn inlar leh pawh ni se ka chem hian ka vai darh vek mai ang. Hetiang thil hi ka vawi khat tawnna pawh ni hleinem. Kan ti pung pung a, Buanga chuan. Mahse tiang thil hi ka la tawn loh thil a nih vang te pawh ni mahna, min ṭhawng deuh alawm le. Eng pawh ni se, engtin nge kan haw tak ang aw, lengkir hi ka lawn ve thei tawh awm si lo va. Beidawn hmel tak chuan a ti a, kei chuan. Hla deuh mahse he lengkir hi chu helna kan zawn mai a ngai dawn a ni. Tihian meichher hi bulah lo awm sela, Mauro kan fawm lawk anga meichher dang kan siam phawt ang e. Ka ti a, ka chem chu phawrhin meichher tur Mauro chu ka zawng khawm ta nghal a. Ka duh tawk ka fawm khawm hnu chuan meichher chu ka siam ta a. Lengkir a han lawn chhuak thei chi kan ni tawh si lova, thlang deuh hlek atang khuan ram lamah a helna tur kan zawng chhin ang a. Tihian meichher nen lo awm lawk la ka rawn kir leh thuai ang. Thil eng emaw i tawng leh nih pawhin min rawn au thuai ang che. Ka ti a, ka meichher siam chu ka chhit kai sak a, Buanga chu ka kalsan ta a. Lui mawng lama thui vak lo ka chhuk hnu chuan lui atangin ram lamah ka kai a, lengkir helna tur awm chu ka zawng tan ta a. Rin ai takin ka la harsa lem lo va, ka kalna chu ka vai fai pah zel a, rei vak loah chuan lengkir chu ka hel fel ta. Lengkir hel theihna ka hmu chu ka lawm hle a, lengkir ka hel fe hnu chuan hruiah chuan ka uai thla leh a, Buanga bulah bawk chuan ka thleng thla leh ta a. Chutah Buanga chu ka la inhuam leh huam loh ka zawt a, ka kal thei anga tih takah chuan a ngal sawhna pawng pur leh duk ruih chu ka kawr chuan ka hren khalh sak a, muang chang chuan kan inchhawm ta a. Kei chu kal hmasain a rem lo lai deuhah te chuan Buanga chu ka kai zel a, harsa takin chu lengkir chu kan hel fel ta. Reilote kan chawlh hnu chuan kan kal leh ta a, kan hma lamah chuan lengkir hel ngai pahnih la awm a, mahse helna harsat tawh lo avangin a zia viau mai. Zan a rei tulh tulh a, chakai pawn tam tial tial bawk a. Kei chuan ka kal pah chuan chakai hrawl zet zet te chu ka man pah zel a, kan hlawhtling thawkhat ta viau mai. Lengkir hel ngai pahnih te chu kan hel leh zet a, Buanga chuan, Puia, ka nak hi na leh tlat mai, chawl leh phawt teh ang, a reh ve leh mai turah ngai ila, a tih takah chuan kan chawl leh ta a. A ke na ka hren khalh te chu ka phelh sak a, a vung pawh zia awm ta viau mai. Kei chuan kan chawlh tak rau rauah chuan tiin mau ro awm ang ang te chu ka fawm khawm a, mei ka chhe meng ta hluah a. Eng emaw sawi a Buanga nen kan titi mek lai chuan vawi leh khatah thli vawt hit vur mai chuan min rawn chhem huk a, a mak tih loh rual a ni lo, thli lah thaw der bawk si lo. Thli vawt vur maiin min rawn tuam mup hnu chuan Buanga nen chuan kan inen he haw a, chutah le thil thi uih rimna zet mai hi kan hre ta. A rim chhiat zia chu sawi thiam har tak a ni, ka uak tuar nghe nghe. Thil rim chhe lutuk mai ka hriat hnu chuan ka ipte ka chempui ka phawrh a, ka rilru chuan nangni ho vanga kan buai zia leh hliam tuara kan awm phahna hi eng pawh ni la rawn inlan rawh ka lo hmachhawn ang che tiin ka inhrosa mawlh mawlh a. Chempui keng chung chuan kan bul vel kan mei en phak chin chu ka melh kual ruai a, mahse engmah hmuh tur erawh ka nei lem lo. Boruak hit vur mai leh rimna zet mai chuan min la kian san lo va. Buanga pawh chuan kan boruak rit zet te chu hrethiam ve tih hai rual lovin a hawi ruai ruai mai. Eng thil danglam mah kan tawng tawh dawn lo a nih hi. Ka tih rilruk lai tak chuan kan chhak mai, lui hnar lamah chuan tui hi daitu awm tih hriat tak chuan a rawn ri ta bur mai le. Buanga nen chuan tui ri bur mai awmna lam chu kan hawi rual thawt. Kan mei en phak chinah chuan mi pakhat hi lo ding run mai a, a thawmhnaw inbel te chu thler hnuang a. Ka han en chiang deuh a, chu pa chuan ban vei lam a nei hauh lo. Che chang lo chuan kan thlir reng a, Buanga chuan a hlau hle ni tih awm dan atang chuan ka hre thei. A khur hlawk hlawk mai a. Zep lo chuan kei pawh min rap tak zet a ni. Chutah ka chempui keng chungin Buanga chu ka din hliah a, chu thlarau rap awm zet mai chu ka hmachhawn ta ran mai. Ka hma ding chung chuan ani pawh chuan min melh ve run a. Mahse ka inti pau kho a, ring zet hian kei chuan, Engvanga min ti buai reng ngei ni a, kan lakah engei beisei. Tu pawh ni la ka hlau lo che, lo inhmachhawn ang hmiang. Helai hi thlarau sual inlarna hmun tur a ni lo, ka han ti tuar a. Mahse ka thusawi chu hrehawm ang pawhin a awm lem lo. Chutah rin loh takin ni rawn pan thla ta chhut chhut mai le. Kei pawn ka chempui ken chu ka hum nghet sauh sauh bawk a. Min rawn pan zel a, mei engah chuan a hmel chu ka hmu chiang ta. Thil pakhat ka hre chhuak zawk. Sumo accident kan buaipui laia ban lehlam nei lo ka pawm chhuah tak ngei mai kha lo ni. Ka nawmna min rawn pan chhut chhut pah chuan a thaw ri hrawih hrawih a, kei pawh ka lo inring khawp mai. Kan hma lam hlam nga awm vel a rawn thlen chuan a ding chut a, mak tak maiin a ṭe ta ruai ruai mai. Chutia ṭe ruai ruai pa a insiam chhe tak tak mai chu tu mihring mah hian rap lo an awm ka ring bik lo. Chutah thawk leh khatah boruakah chuan a ral ta daih mai. Chu pa thlarau bo hnu chuan kan chhak lamah chuan hmeichhe pakhat kawr fual var vek ha chu lo ding ve reng mai. Kan mei engah chuan a hmel chu ka hmu chiang thaw khat hle a, la naupang tak mai a ni tih ka hre thei, a hmel pawh chhe hauh lo. Min rawn pan hnai zel a, kei chuan chik takin ka lo en reng a. Chutah mak ka ti ngei mai. Chu nu pawh chu accident a tel ve ka buaipui nu kha lo ni rengin, a thih hmaa thil sawi te chu nimin liam ta ang mai khan ka hre chiangin ka rilru a rawn lang thar uai uai a. Mak deuh maiin chu nu chu hlauhna leh rapna ka nei hauh lo. A thih hma thla leh maia pasal nei tawh tur a nih thu min hrilh te kha ka bengah hian a la cham reng a ni. Ka hma deuh a rawn thlen chuan kei chuan, Nula, nangmah maw? Engtin nge heta i awm theih? Ka ti mawl tawp mai a, ani chuan, Helai hmun hi chhuahsan vat rawh u, thlarau sual chen chilh rengna hmun a nih hi. A hun hma tawh sual tawh vanga thi tate thlarau lungawi lo te awmna hmun a nih hi. Kal vat ula, a him chin in thlen hma loh zawng inkiangah ka awm ang. Eng thil pawh hmuhin hria ula, chaw loin kal mawp mawp ula, inkianga ka awm reng chhung chuan inchungah eng thil mah thlarau sual ho hian an ti lo vang. Kal rawh u. A ti a. Buanga chuan mak tih hmel deuh chuan min en ka ho mai a. Kei chuan, Thianpa, han inti pau khauh hram hram la, ka li tum ang. Ka tih hnu chuan Buanga pawh chu tho chhuak a. Hmanhmawh rilru tak chung chuan lui hnar lam panin kan kal ta hlawk hlawk a. Chutia kan kal tak hnu chuan nula pawh chu bo chhunzawm ve nghal mai a. Mahse min kiansan lo tih hriat takin kan kiang velah te chuan min vel thuak thuak a. Buanga nen chauh kan ni lo tih chu ka hrethiam a ni. Hmanhmawh taka kan kal mek lai chuan kan sir vel te chu rawn ri sun sun a, patlingna tuar rum ri te chu kan kiangah chuan a awm reng a. A chang leh insum taka tap tih hriat tak maia insut ri faih faih te chu kan hre bawk a, zan nuam tak chu van ni lo em. Kan kal zel a, sumo accident na hmun motor lo tanna hmun kan han pawh leh phei chu mang an thlak khawpin thawm chuan min hual vel reng a. Buanga chu hlau lo tur leh engah mah ngai duh lo turin kal pah chuan ka fuih mawlh mawlh reng a. Chutianga thawm ṭih bai awm tak takin min hual reng lai chuan hah thaw hlawp hlawp chungin motor kawngpui chu kan chhuak ta hlawl mai. Kawngpui kan chhuah meuh chuan thaw veng ta huai mai. Buanga chu chau bawk aniang, kawngpui sirah chuan a mu tawp a, kei pawh ka chau ngei mai. Buanga mutna bulah chuan ka thu a. Chutih lai tak chuan kan piah kawngpui kawi lang thei chinah chuan kan hmeichhe hmuh tak, kawr fual var ha nu kha ding reng tih ka va hmu ta. Chu nu chuan min hui tlatin ka hre leh nghal. Nula chuan min biak duhna nei a nih ringin a lam pan chuan ka phei ta a. Mak deuh mai chu hlauhna chhe te pawh ka nei lo chu ni. Hlo a hnekin ka be chak zek zek zawk. Chu nula bul ka va thlen chuan nula hnenah chuan, Nula, min biak duhna i nei em ni? ka ti nghal tawng a. Chutah min en reng chung chuan a nui var var a, thlarau mah ni se zan thla engah chuan a hmel tha tak zet a ni. A ngawih vang vang hnu chuan a rawn tawng chhuak ta a. Mi nung ka ni lo chung pawha midang ang lo taka min hlau ve lo hi ka lawm hle mai. Hei, ka hmangaih ber nei thei lova ka kalsan tak avangin thil min tihsak la ka duh ni. A ni hnena ka inlar pawhin min hlau vangin min inthiar fihlim san zel si a, hei kan inhualna zungbun hi la la, a hnenah ngei i hlan dawn nia. Chuan, ka hmangaih reng ang tih lo hrilh bawk la. He thil hi min tihhlawhtlin sak hnu chuan ka thlarau pawh thlamuang takin a chawl tawh ang, a ti a. Chu thu sawi pah chuan a biangah mittui a rawn luang ngiai ngiai a, ka lainat ngei mai. A pasal tura kalsan tak veng leh awmna vel min hrilh chian hnu chuan min en a, nui sen sen chung chuan boruakah chuan a ral ta a. A zungbun min pek chu uluk takin ka kawrah chuan ka ak tha a, buanga awmna lamah chuan ka kal phei leh ta a. Buanga bul ka thlen chuan kan inkai phei a, kan huan penga kan scooter dah chu kan nawr chhuak a. Buanga chu han khalh chi zia zang a ni tawh si lova, keima'n ka khalh haw ta a ni. October thla chawhnu lam a lo inher chhuak a, Mizoram khawchhak lam hla taka kal tur chuan ka inbuatsaih tan ta a. Ka kal ni tura ka ruahman hun a lo thleng a, cham rei vak lo turin ka pa chuan min ngen a. Thawh leh ni zing chaw eikhamah chuan ka inkhalh chhuak ta a. Ka pa leh Buanga hnenah chuan eng thil mah sawi chhuak lo turin ka ngen a, a chhan pawh a chhe zawnga tlang than theihna ni vangin ka fimkhur ve hle ni. In atanga ka chhuak chu chawl khawmbuang lova tlan char char chu ka tum phawt a. Mahse khua atanga hla vak lo kan huan pengah chuan ka ding a, a hun lai ka thil tawn te chu ka hre chhuak uar uar mai a. Kan huan peng piah kawi a sum accident na zawn ka thlen chuan ka hawi thla vang vang a, thisen bual huh zuih mai nula Tuna ka kal chhan tak ber khawngaihthlak tak nen kan intawnna a ni si a, thei leh thei lova tawng tuma min lo ban hiang lai te chu nimin ang maia chiangin ka hre bawk a, thil tam tak min ngaihtuah tir a. Chulai hmuna tap reng hman ka nih lo vangin kal leh mai ka tum a, ka kalsan dawn chuan zawi tein, Nula, min beisei ang ngei khan engkim tihsak tur chein ka inpeih a, i beiseina chu ka tihhlawhtling ngei ang. Thlarau khawvel atangin min lo thlir ve reng ang che aw, ka ti sap a, ka kal ta nghal a. In ka chhuahsan atanga darkar khat velah Aizawl chu ka thleng ta, ka tlan chak pangai ve hle ni ang. Ka kal tumna hlat tham em avangin ka chawl duh lo va, Seling ka thlen chuan rei vak lo in ei puar nan hun ka hmang a, a bak tih loh chu ka ding ta miah lo. Tluang takin ka tlan zel a, chawhnu dar thum leh chanve ah chuan ka kal tumna khua chu ka lut ta. In lo awm hmasa berah chuan lutin nula lainat awm tak Lalhlimpui te inawmna chu ka zawt a. Khawlian zawk zawk a nih bik lo vangin ka kalna tur in ka sawi chuan an lo hre nghal a, inawmna hmun leh veng te pawh min kawh hmuh a. Chu khawlai li tak dawr kawn ve deuh awmna bul mai chu ka kalna tur in chu ni a, ka thleng ta. Ka kal chhan nula boral ta hi Lalhlimpui ni a, Puite tiin an ko mai thin a ni awm e, ka mizawh te sawi danin. Puitei te in ka thlen chuan kawngka chu kan kik a, chutah nuva lai tak, hmel fel tak mai hian aw zangkhai fe hian min lo chhawn a. Inchhunga min luh tir hnu chuan ka bag te chu ka dah fel a. Chutah kawngka rawn hawngtu Puitei nu ni ngei ka rin chuan, Khawi lam atanga lo kal ngei nih le? Engti turin ngei lo kal a, keini inah te i lo lan ve teh hlawl ni? Tiin dam dap maiin min lo zawt a. Chutah kei chuan, Nia, helai ka lo kal chhan chu in fanu Puitei ral tura lo kal ka ni ber ang chu. A boral khan eng emaw ka mimal thil pawimawh vangin ka lo lang ve thei lo kha nia, ral tura rawn kal hi ka ba ve ni. Ka tih hnu chuan an chhungkua chu eng anga khawsangin nih te chu ka zawt nghal a, ani chuan, E, a lo ni maw, i van ti tha ve le. Keini chhungkua hi kan hul har ang reng a, fanu pahnih kan nei a, Puitei bakah nau hi awm ve a. Tihian Puitei boral hnu chuan a pa leh nau Marina te nen kan pathum chauh kan nih tak chu, a ti a. Chutia sawi zawh rual chuan pawn lam atangin, Ka nu min lo chawi thlak teh, hmeichhe pakhat aw hian a rawn ti hlawl mai a. Puitei nu chuan, Tikhan lo thu hahdam rawh, thingpui te kan in dawn nia. Pui nau Marina i insu lo haw tawh nih hi, kan buaipui lawk ange, tih leh chu a rual a. Chutah rei vak lo hnuah chuan Pi Rami leh Puitei nau Marinai chu an lo lut dun a. An lo luh hnu chuan ka lo kal chhan te chu Marinai chu ka hrilh nghal mawlh mawlh a. Puitei nau Marinai chu kum 18 vel tur a nih ka ring, a hmel pawh chhe lo reuh khawp mai. A hmel that piah lamah nui sang reng chi leh harh vang tak hmel a puiin ka hria. A mitmeng atang pawn mi pawi sawi ngai lo leh nelawm tak mi ni rinawm. Chutah Marinai chuan min melh ralh ralh pahin, Ka u Puitei ral turin lo kal vang vang a nia, kawngte thui tham ve awm si a, thingpui tui deuhin kan lum ang aw, a ti nghal sawk sawk a. A naupan ngaihtuahin a puitling fu rauh a, a thawmhnaw inbel simple tak leh hmel te chu inchawih tawk hle a, a hmai lah makeup tel lo pawhin a lang pawp ho tho mai. An khuaah na nana chuan nula hmel tha ber a nih ka ring hial a ni. Marinai thingpui lum chu kan in a, a nu Pi Rami chuan Puitei chanchin chu min hrilh malh malh a, nula fel tak a nih thu te, Kohhran leh khawtlanga phak tawk tawk a thahnem a ngaih thin zia te chu min hrilh a. A boral ta mai hin chhungkua chuan tawrh thiam har an tih dan te chu run thlak zetin min hrilh bawk. A nu in Puitei zia sawi te leh Nula fel tak a nih thu sawi te chu ka pawm nghal hmiah. A chhan pawh Puitei hmel ka hmuh khan a zia tur ang chu ka hre thei a ni. Ka lo rin dan chiah ni reng bawk a. Chutia Puitei chanchin sawi a kan titi tui viau lai chuan chhungkhat pa ber pawh a lo haw a. Helai ka lo kal chhan te an hria a kan inchibai ta lawp lawp a. Puitei pa Pu Sangkima chuan, Kan fanu vanga helai thleng thleng i lo kal chu lawmawm hle mai. Chawhmeh tui tha pawh kan nei ve meuh hleinem, kan ar tui lai khu zanriah hme tan kan hman ange, a ti a. Zanriah tan zo ar tui lai ngat mai han hmeh chu puar takin chaw ka ei ta a. An chhungkaw nun hlim tak leh nin pawh dan te chu ka ngaisang hle a, kan nui dar dar ta fo a. Zanriah kan ei fel hnu chuan Marinai chu inkhawm turin a insiam a, a kal zui ta nghal mai bawk a. Marinai nu leh pa te nen tui taka kan titi lai chuan kei chuan, Hei, min lo hrethiam ta ula, thil dangdai tak leh awiawm loh te pawh nih theihna lai a awm mai thei a, ka thil sawi tur hian in lusun mittui a ko chhuak ang tih pawh ka hlau hle mai, mahse ka sawi ngei a ngai dawn si ni, ka ti hlawl mai a. Marinai pa Pu Sangkima chuan, E khai, eng thil pawh ni se tiang hi kan ni zo tawh a, sun tur ang ang te chu kan sun zo tawh alawm. Engmah sawi hreh leh i nei a tul lo ve. A tih takah chuan a tir atangin ka sawi tan ta a. Puitei te chet sualna thleng hmasa ber leh buaipui hmasa ber tu kan nih thu te, a thih hma a a thu min hrilh te leh a boral hnu thleng pawh ka thil tawn zui tak te chu bahlah miah lovin ka sawi dap dap a. Anni pawh chuan an lo ngaithla ngun hle a. Mahse ka rin loh takin Puitei boral hnua thlarau nen kan inbiak thu ka sawi te chu awih har an tih ka lo rin nen mak tih nan hmelah ka hmu lo tlat. Puitei pa Pu Sangkima chuan heti hian a sawi ta a, I thil sawi te kha engmah ka ring hlel lo. A boral hnu khan a thian khawm ngei em em te leh bialpa Zorina ngei pawn an hmu fo a ni awm e. Bakah mi thenkhat dang te pawn an hmuh thin thu kan hre ta zauh zauh a. A tir chuan kan awih lo deuh va, mahse tak ngei a lo ni. Kei ngei pawn ka hmu ve ta hial a. Hetianga Mambawi an awm ta mai hi hriatthiam a har khawp mai, a ti a kei chuan. Ka thil sawi te leh tawntei tumah ka hrilh lo va, keimahna duh ang nge ka chin fel hma chuan ka rilruin ka vawng tawp a ni ber mai. Kei chuan ka hlau lem lo va, chuvang pawh chuan a ni mahna, ka bula inlar fo na chhan hi. In fanu Puitei hi nula fel tak niin ka hria a, ka lainat lutuk vang khan a nia nge englai mahin ka theihnghilh tawh ngai lo, ka ti a. Rei vak lo hnuah chuan Marinai pawh a lo haw a, thingpui te lungin kan in haw va. Darkua lo rik chuan Marinai nu leh pa te chuan min mutsan ta a, Marinai nen chuan TV en pah chuan kan titi a. Eng pawh sawi ila nui ver ver thin chu lawmawm reuh phian a, mahse rilru thianghlimin a mawl mang ve ang reng hle. Zan dar sawma pelh hnu deuhah chuan ka mutna tur chu Marinai chuan min phah sak ta a, ka mutna tura buaipui lai chuan kei chuan, Marina, naktuk thil pawimawh tih tur i nei em? I neih lem loh chuan i upuitei thianpa Zorina tenah min kalpui lawk ta che. Bakah inkhua hi nuam reuh sia han fan zau deuh pawh chak awm alawm, kal tak rau rau ah, ka ti a. Marinai chuan nui deuh sang chungin, Tih tur nei hran lo ve, i duhna apiangah kan kal dawn nia, A tih hnu chuan mu turin kan inmang tha ta a ni. A tuk zinga tuk thuan kan ei fel hnu chuan Puitei thianpa Zorina tena kal tur chuan kan chhuak ta a. An inawmna chu pen hleh deuh va, Marinai te in nen chuan a inhnaih teh chiam lo. Nakinah chuan an in chu kan thleng ve ta a, an inawmna chu fal deuh raih a, an in atang pawhin khawsak pangngai tak an ni tih chu hriat mai. An inchhungah chuan kan lut a, nula phanchang deuh tawh pakhat chu lo awm a. Marinai chuan a be nghal bawrh bawrh a, Zorina awm leh awm loh te zawt bawk a. Chu nu chuan a awm thu sawiin Zorina a room chhunga awm chu ko nghal a. Zorina Puitei thianpa ngei chu ka hmu ta. Puitei thianpa ka nih thu te leh ral tura ka rawn kal thu te chu Marinai chuan a hrilh a, Zorina nen chuan kan inchibai nghal bawk a. Pawn lama len chhuah chuan lamin an khua han fan kual a, kan kalna lo kal ve lawk turin ka sawm a, ani pawh chuan a lo rem ti ve mai a, tichuan kan chhuak ta a. Chutia Zorina ten atang kan chhuah hnuah school tlang theng thaw nuam takah min kalpui a, chutah Marinai hnenah chuan chhuan lam siamin kuva ka theihnghilh thu leh dawra min lei sak lawk turin ka ngen a, Marinai pawh chu pawisa ka pek hnu chuan a kal ta nghal a. Zorin, biak duhna che ka nei a, Marinai kha chuan lam siamin ka tir tawp a nih kha. Hei hi ngun takin en lai hre thei mai angem? Tih leh ka zungbun ah chu ka phawrh a, ka en tir ta a. Zorina chuan zungbun chu en vang vang a, mak tih hmel taka min en in, Hei khawi a mi ngei nei a? Ka thiannu Puitei birthday vawi sawmpakuana puala ka pek, Keimah lei sak ngei a nih hi, a ti a, kei chuan, Nia, i hriat ngei ka ring a ni. I thian nupui tein a boral hnua min pek ngei a ni. Awi har i ti mai thei, mahse thu dik tak a ni. Ka tih chuan mak ka ti hle a, mahse ka fiam thu lo tih chu hria ni ngei ang, engmah sawi chhuak tawh lo. Tichuan kei chuan a bialnu Puitei boral dan leh a hnua thlarau in min ngenna zawng zawng te chu ka hrilh ta vek a. Ka sawi zawh hnu chuan mak tih hmel takin min en a, kei bawk chuan, Puitei boral hnuah nang ngei pawh hian a thlai hmu thin tiraw? Ka tih chuan ani chuan, Aw, hmu thin e. Mahse ka huaisen tawk lo nge ka hmachhawn ngam thlawt lo a ni. Hmaichhana be tur phei chuan ka thisen in a ngam lo ni, a ti khur dar dar a, kei chuan, Ka hrethiam lutuk che lawm. Puitei khan a hmangaih tak zet che sin. A hmangaih zia che thu sawi turin min chah nghe nghe a. Zungbun hi la la him takin i kawl tha reng dawn nia. Ka tih chuan Zorina chuan zungbun chu lain a en vang vang a. Lei lama bih ngar a, a mittui a dang zo bik lo. A khat tawkin a mittui a hru zauh thin a. Chutah kei chuan a dar a ben thak pah chuan, Zorin, insum hram hram rawh. Marina i hriat hi ka duh lem lo a, min ring hlel hlauh ange. Tunah chuan engmah sawtna a awm tawh lo va, hmalam thlir chungin hlim tak leh nun kawng dik tak zawh turin ka duh che a ni. Chu chu i bialnu Puitei duh dan pawh nih ka ring, ka ti a. Ani pawh chuan ka thusawi chu pawm tih hriat takin min en chungin a lu bu nghauh a. Marinai lo kir hnu chuan kan haw zui ve nghal a. Nula thlarau lainat awm takin ti tura min duh ang ngei ka ti hlawhtling thei chu ka lawm hle a. Marinai chu kan khua la rawn zin ve turin ka chah mawlh mawlh a, hemi tuk hian tuk thuan ei kham lamah kan khaw lam panin ka haw leh ta a ni. Ka haw hnu zan thumnaah chuan mumang mak tak mai ka nei a. Phul hmun hring mawi takah hian ka lo awm a, ka hawi kual hnu chuan Puitei chu ka hnung lamah a lo awm reng mai. Ka hmuh rual rual chuan min lo nuih var var a, a mingenna ka tih hlawhtlin avanga lawm thu te, tunah chuan a kalna tur lama thlamuang taka kal tawh tur thu te min hrilh hnuin Puitei thlarau chu boruakah chuan a tham ral ta a. Ka muhil lai chu ka harh hlawl a, ka mumang chuan thil tam tak min ngaihtuah tir ta a. Kei tehlul hian nula thlarau beiseina chu ka tihpuitlin sak a, inchhir a hnekin a tana ka thil tihah te ka lawm hle ni. Midangte tana malsawmna nih hi he lei a hring chan chhung zawng hian a tluk a hlimawm a awm thei dawn em ni? Ka tih phah ta hial a ni.